Thil Maklor Khom Episode 89 Thil Kleng Makle Dang Dai Te Part 2 Palina Forest Grove Rimak Kumsang ni som paruka khan ram noi pakhat Forest Grove antia hian abulvel khwate chuan uiba urivak vakhian thachina zantlai to taka hian thil ri sang motor brake rituar te police siren ri te thil ri hum mang te hi an thachina ni then khate chuan an hriat chian du wangin an rikota chuta chuan fire alarm ri ang te ridang an hrena sa hle a chan a hriat chi lova mun sang a chuan chu ri chu an thachin ani ti chuan an khua university an physics professor chuan chui chian tumina be chiam maya Google Map mangtenen chuan chu thil chu an han chui vela ma se eng ma chui chuak lei the der lo mai ani chulai vela ho chu an thabarin ang mangang em maya rindan sang ron chuaka ram huai mo alien samo ti te an ring ani anua phei chuan new sa te po ari ta hiala ma se mak deuh main zan kha thil tu a chulai hmuna ri chuak chu a top ta thut maya engwangin nge chu tianga ri sang chu lo om nge ni ang ti chu chui chua thei ani talo ani pathumna Henan Monsur le Susan Ganem Henan Monsur hi sangkha zakwa somthum borvel khan lo pianga Faruk Mansur nen in nain kumsom ni atlinin fanupani Leila le Galare anayani afa pani te anlo pian nu rei lo te a chuan lunglam thalo ani ti mu chuani a doctor te chuan fanai an phal sak to lova ma se chu haidarin kumsang khazakwa somruk pania chuan fapa anei le ani henani hian unau pa nain chu unau pa chu kumsang khazakwa somruk pathum khan borala chuta tang chuan henan hi adam lo chove ta nga la ni deuh permai taksa chaklo takle thi trep to a om reng lai chuan a pasal bula chuan a thi nuwa po alo kirle tur thu a soimau mai ani kumsom thum parukmi ni in alung lam thatlo na wangin zai tur buat sai ani a operation nei main a fanu leila chu phone pia ka tuma ma se hemi tum hian a fanu hi a befu lei theilo lau maya ti chuan surgery chu an nei chun zom ta a an zai nu lok hian an zai hlo tling lo deuh nge ni doni a boral zui ta deuh mai ani ti chuan Susan Ganem hi Henan thi atanga ni som na lo piang ve ani a anu hian Susan pian ma hian mu mangmak deuh mai nein ain soya chuta chuan nu pakhat hian a fanu Susan hi aron pan tur thu a soyani anu daya chuan Henani thalak a han mu fu chuan amu manga a mu chu he nu ngei hi ani tin anem het ngal bok ani Susan chu thlasom paruk leka upa ani chuan anina telephone chu la in hello Leila ti hian voi tam tak aron soi taro maya achungte chuan mak anti in Leila reng an mel hriata anom lo wangin tunge Leila I chu an hrader lowa ti chuan Susan chu alo thang lian ve zela tlema alo pat ve deuh nu chuan Leila chu hun kal to a fa te zinga pakhat ani thu aron soi tamai ani kumhni mi lek ani chuan makti lo thei lovin Henan fa te pathum ming chu tu ma hril chok ni mi lo chuan a hrakim tapa an ming na ko thei vek ani chumi pialama chuan Henin te pasal Faruka mingte anu le apa le u nau te nen lam a ko thei ta vek maya chu tiang thil an hriat nu chuan Monsur chung kwa chu Susan ni chuan an vatlo ta a anom khom vek lai chuan Susan ni chuan an chung ko zinga mi zong chu alo hrekim vek maya Faruka hna chuan a u nau pa ina a thi ma a tlereu a pek zong te chu ala hriat vek thu a soya Monsur chung kwa chawina an hriat tur te chu alo hreve zel maya kumnga mi ani chuan Susan chu Faruk chu voi tam tak abia in a ko thina ti chuan kumsom ni panga ani thlengin ati dan chuan ati tazia maya Faruka po chuan Susan ni chu Henan pian non le na ni in apom thlapa an taksa Susan le Henan te chuan in trom tlat ni in angai ani michan kha chuan he thil hi thil thleng pal coincidence ani ang ti te thu thang diklo ani ti tok te anom vele zel boka ma se tamzok te chuan chu tiang thil te chu makle thleng zen lo ani awangin mihring chui chua theilo khopa thil thleng mak chu ani ve an ti tlat thung ani pani na nuna vut pinging sound an ti mai thil ri kiu vu mai hi tuipui pakhat nuna vut atang chuan alo chuak vak maya
churi lo chuak chu ri satlia mai ni lovin ari chuak chu akiu vungvunga tunlai tongkam takin bengdar angor kan ti turang mai hi ania churi chu tuipui bulvela ram hnuaya sapel thin tele sanghaman tu te tan phei chuan lu ati hai tak zet ani achan chu heri hian an sapel tur le tuipui sangha chi sang te chu anot bo tlat maya kumsang ni so pasari alo thlen meu chuan chulai hmuna chuan sangha chi sang huelte silte tamna hmun ni thin kha are hian are duak ta an bo de uvek tamai ani ngai dan sang aron piang le ta churi chu engtianga lo nge niang ti in then kha chuan chulaya thil nung ho chu mi then khatin ven him an du wang aniang ti te sil ho chu man tumin an ve thina chutiang ho an him theina na an thil ti aniang ti te le kol phe thasiam chuan tura an man ro en chin na aniang ti te pol po num boka ma se tun thlengin engma fin fian a mu tur om mi alo thung ani ti chuan chu hmuna chuan sipai thlona te chu an han thlok vela ri chu enge ni ti hriat tum ma se sipai ho te chuan huel le thil nung dang walruses an ti te chau chuan hua chumi hnuwa chuan Canadian sipai te chuan thil ri chui chuana konga mithiam acoustic specialist an ti te chuan tir lut le a abula iklulik muna chuan chentirin chur kiu vu chung changa an thil hriat ang te chu lakhom turin an tira ma se tun thleng hian hemi hi ani ti chat tura hriat tur mu mal an nei thei der chuang lo ani pakhat na damlai thla Emil Segi chuan adam lai thla chu voi khat ma ama chuan mulo ma se mitam takin an mu ani Robert Dale Owens lekhabuziak mi pakhat chuan he dam lai thla chanchin hi Julie Van Golden Stapine na tangin a hriat chu azi atangain khovelin Emil Segi chanchin hi an hriat pha ani kumsa hazariat somli panga khan Julie Van Golden Stapi hi kumsom pathum mi lek ni in Pensionate von Newwelk anti meichia big school kalna thatak mai Walmar mun tuna Latvia lo ni ta chuan akal thina chuta an zirtir tu pakhat chu kumsom thum pahnia upa French nu Emil Segi ani Segi hi zirtir tu thatak mai thiam mai ani a fel bok ani ma se hetia zirtir tu thatak ni si chuan a hnangai a thok rei ngai mi lova ain son zut mai ani ome kumsom paruk chungin voisom pakwangot anna thona hi athak ni hriat ani kumsang khazariat somli panga khan ain son fo na chan hi an hre chuak ta chu Emil Segi hian damlai thla kan ti mai hi alo nei na em ani ti an hu chuak ani he adam lai thla an hu ma sak ber na chu class ani in zirlai som pathum lai in adam lai thla hi Segi hnunga ding lai le Segi che dan apianga che vezel hi an hu ani an hu voi ni na le chu athil ei lai na ni a Segi hnunga bok ading le a chuta chuan athil eyang dewa che chuan a che vezel mai ani heng hun lai hian Segi chuan he adam lai thla hi a hrengai lova a mu ve ngai lo tlat bok ani ma se a mu tu ten an soidan chuan hetianga adam lai thla aronin lar hian Segi hi azoi de urui zela a thla hian a chakna hi engtin emo a hip ve deuh ani te an ringa tin engtin emo he a thla hian a control tel deuh ni ten an ngai bok ani a hnu deuh chuan Segi bula mai ni loin adam lai thla hi a in lar tanta an mu masak le na ber chu classroom a zirlai anom thap lai bokin ani an soidan chuan hemi tum hian class a hian zirlai somnga ve lai an oma ti chuan an class a chuan puan thui dan class an nei mek ani hetia an zirlai hian an zirtir tu pakhat hian veng pa in le khabu a chiar mala pona chuan tukver atanga lang thei reng hian Emil Segi hian an school huana chuan na alo thok bor bokani ti chuan an zirtir tu an veng tu pa hi engomoti turin classroom hi achu san soka chutia achu san zok nu chuan reilo te a Emil hi ron lutin zirtir tu thutna chuan aron thu ani zirlai chuan an ho tu nu chu aron thu ve mai emo an ti a makpo an tilem lo ma se thil mak tak anu loka an muta ani zirlai then khat chuan pon tukver atang chuan an ho tu nu Emil hi huana chuan ala thok mol reng ani ti an va mu chuak tatlat maya chuta chuan an classroom a ron thu chu Emil dam lai thla nge ani ti an hreta a chutia adam lai thla ni ti an hriat nu chuan zirlai pani chuan an huai sen na zong som khomin chu adam lai thla chu vapanin an va khoi chin ngat ani ome
an soidan chuan a korong deuh hul maya maimom ril khoi hi ang deuh ber an ti ani anua Emil hian hemi tum hian karil ruwa na ka thok lak lo sia ma se no pang chu ruma va ven ka du ema ka ngai tu ro ani ti in a soibok adam lai thla hi an mungun hle a khoi chin ngei po anom hloma chung ho chuan ama tak an khoi theilo thu an soya ma se an soyang khan engamo sakhat ve deuh maimom ril ang dewa sakhat ve deuh trel chu a om thin ani an ti heti adam lai thla an mu ta ka chuan zirlai nu le pa te beng a thleng ta an fa te tan an lau thon puya school atang chuan an la chuak ta sap ani henga wang te hian emil segi chu zirtir tu thaber pol ni ma se lo theilawin an ban angai ta a henga wang te hian emil segi hian a hnangai alo chel thei ngai lo reng alo ni fate zirtir tu atan chuan duai chuan a hlom ve hret chu ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya